Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Eih tunah chuanin eng nge hla siamtu pawhin Lal Isua chanchin min hrilh nawn leh rawh, hrilh min hrilh nawn leh rawh Isua chanchin chu tia a lo sawi mawlh mawlh ang deuh khan ka thinlungah hian thu sawi nawn ngai nia ka hriat tam tak te a rawn thleng zut zut mai a, chu chu a tawi thei ang ber han sawi kan tum zuai zuai ang a, hun ka ngah lo vangin. Ahh hei kei chu zawlneih te ram atanga ah zawlneih te thusawi Pathian ina hriatfiah tirna min neih ka thinlunga a rawn lan ang zel a, Pathian thu te rawn au chhuahpui ve ka ni a. Chuan hei tunah kan boruak kal chho zel engkimah hianin ah Pathian in min hunna hi keimahan a rawn fiah chho nasa em em a. Ah sawi tawh ang khan tun hemi ka channel hmasa ah chiah ka thusawi Sunday titi ah pawh khanin Umm eng nge mawni sakhuana piah lamah khan party chungchang te pawh ka rawn sawi a, chutah chuanin tun hunah hianin umm Zofa tam zawk ten ti teh ang, Mizo mipui ah eng kohhran pawh lo ni sela ah Mizo mipui zah ah leh sawmnga a zah ve ai tam a niang chu heng ho te hianin zawl neih te thusawi Zoram thar kan tih te Zoram independent thu te ah hria leh ngaihven hi an tam a nih chu. Chutah chuanin hei mi tam tak tena kan sawi te pawh in an lohna chen te in an tho si leh famkim lo tam tak a awm ang a, aah kan sawi tam tak te chu in angin lo eng lo pawh ni sela khatah khan eng nge hriat kim loh te pawh a awm ve theih thin avang khan sawi nawn leh zel hi ngaiin ka hria a, chuvang chuan kei pawh sawi leh hram te kan duh a, hei tunah chuanin a sakhuana anga zawngah chuan Kristian ah tih a chhal kan ni mai ta Mizo te a bik takin. Chutah chuan chu kan sakhuana Kristianna anga zawngah chuan Hindu te pawh a in ep em em a, a inhal a ni ti mai ang. Kristian sakhuana kar atanga Hindu biakin a mawni Hindu khatiang mandir a mawni kha kha rawn ti dawn se kan lawm lo a ni. Chutiang chu a nihna laiah chuan hei bjp party te pawh kan sawi bawl bawl mai ang a, engmah pehhel dan ka thiam lem lo va. Bjp party an nih tawh chuan Hindu kulmuk a va ngaihna leh Hindu anga va ngaihna kha a awm a, chu chu ka dem hran lo a nih chu thil awm dan phung reng leh mipui tam zawk te rilru suk thlek dan a ni reng bawk a. Hei tunah pawh member kan drive a, ah chutah chuan lo tel ve rawh u tia kan sawm thenkhat te pawhin a bjp ber kher tia hnualsuat an awm a, chu chu ka dem lo a nih chu a awm theihna lai tam tak awm a ka rawn sawi dawn a ni. Chu chu kan ram zawl neih ten an lo sawi a, thil tam tak India ram a kan awm tur chu chungchang te chuta lai karah a sakhuana piah lamah pawh a party anga zawngah te pawh sawi fiah thiam tak tak te an lo awm a, thuziak tam tak lo chhiar te pawh an awm tawh ta. Chutah chuan kei chuan Congress te, PC te, mnf te, zpm te, ZNP te mi khatiang ang vel kha Ka ka tan chuan rawn sawi duah duah kha a ngai lo, inhriat sa vek tam tak a nih chu. Marawh chu Pastor Chhawna'n sakhaw tih danglamna a lo la thleng dawn a ni tia a sawi kha Zoram thar thlen hma a ni tih kha a hmasa chuan lo hrethiam ta phawt ta ula. Chuanin Pu Saikhuma'n keini Zofate hi Israel fate tuna Juda mite khu An nghah Messiah kha Isua a ni tih hrilhtu tur atana Pathian mi ruat te kan ni tiin a lo sawi leh bawk ta a. Chutiang chuan an thusawi te chi hrang hrang mai te pa zawlneih tena an lo sawi a kha engmah a inkalh lo a ni. Inkalh ni miah si loin amaherawh chu kan rem pum thiam dan leh kan hriatfiah thiam dan kha a lo pawimawh ta em em mai a. Vawinia hian Lal Isua ti a kan lo sawi Iasua Messiah ih Bible a mi nge mai Isua Krista ti a inziak a hi He chanchin a hi vawinia chuanin keimah ngei pawn ka channel pakhatah pawh ka channel ah khan ka lo sawi tawh a, a thupuiah pawh Isua hi lo ring ve tawh rawh u ka tih kha lo va ngaithla nawn leh ula. Chutah chuanin sakhaw tih danglamna hi a lo thleng tep tawh a lo hnai tawh hle mai a, chumi tur atanah chuan ih keini pawh hi theihtawpin ke kan lo pen a, mi sawi mi hmuhsit leh mi chirhtheh pawh Pawisa lovin diriamna karah mihring lam atanga en chuan engmah ni lo, zaidam bik lo, fel bik lo te kha kan rawn au chhuak a ni a. Marsu Lalpan thlarau mit a tih var te tam tak an rawn la chhuakin ka ring a, keini te ai mah a rintlak tur ang zawk te pawh an rawn la chhuak ngei ang a. Chutah chuan sakhaw tih danglamna lo thleng turah hianin theihtawpa ke pena hmalatu nih ve hi He keimah pawh ka tum a, ka inpaih a, Pathian hnenah pawh ka tawngtaina a ni a. Chutah chuanin ah engtinge ka sawi ang, Lal Heroda khan Lal Isua, Yahshua Messiah, Pathian fapa khawvela pianga kha a rawn pian lohna tur atanah leh ih a thil tih tuma mission te a thlen theih lohna tur atanah khanin. Thah a tum ta a nih chu maw? Chutah chuan ih Lal Isua a that a, a that tel amaw a intih lai khan Lal Isua kha a that lo va, ah Lal Isua chu Aigupta ramah a tlan daih a, mahse naupang tam takin nunna an chan phah a, an thih phah a ni tih kha kan Bible in min hriat tir a chu a ni a. Chutiang ang chiah chuanin ah vawinia pawh hianin 20 23 independ in candidate a ka dinna ah pawh khan Mamitah ka sawi a ni chu thu chu. Vawiin hianin ih a nihna takah chuan Pu Modi hi kan hre chiang lo em em a, tunah chuan a chanchin eng eng emaw te mi sawi te ka lo hre ve a, kei pawhin ka hre chho ve zel a, ih Bible hi a chhiar nasa em em a, a duh em em a ni tih ka hria a nih chu. Chuvang chuanin kan Pathian Israel te Pathian nung a nih zia hi A hmuh hmaih dawn lo reng reng, a hmuh hmaih dawn hauh lo a nih chu maw. Chuvang chuanin ama rawh chu enga ti nge ah heti lai Mizoramah te pawh ah an rawn kal thin a, Mizo chanchin te pawh an hria a. Chutah chuan Mizo chanchin chu hei keini pawn a nawlpui kan hriat dan leh media atang te ah khatiang Google atang te pawn han search sela an hriat thiam leh an hmuh mai tur angah chuan umm India ram chhunga state te ber ni mah ila state te ni mah ila ah Kan hming a chhe nasa em em a, corruption ah te leh drugs chungchang angah te leh hei smuggling chungchang angah te dan phal loh thil tihna kawngah te ah leh ih ih eng nge natna chungchangah HIV chungchang angah te TB angah te thleng pawn ih a tha lo lamah kan langsarh nasat zia hi ah khawvelin a hria a nih chu maw ti mai ang Zoram khawvel kan ti dawn nge India khawvelah khan a hre ve a nih chu. Chuvang chuanin vawinia hian Lal Isua kan lo rin dan te, kan lo hmuh dan tuna kan awm danah hi chuanin Bible a kal hi a thelh ta em em mai nih chu. Hei hi sawifiah ka chak em em a, ka sawifiah thiam dawn chuang lo tih chu ka hre tho a, mahse sawifiah thiam lo hle mai la ka theih tawk a rawn sawi chhuah leh rawn sawi nawn leh kha ka chak a nih chu. Chuvang chuan Bible-ah hei Mathaia, Marka, Luka, Johana ah chuan Lal Isua chanchin inziahna a ni a heng hi. Chu chu Lal Isua amah ngeiin Isua dang hrila hrila lo kal te in lo lawm a a tih ang khan vawiini chuan Isua dang a tih Lal Isua Krista ni lo Lal Isua Krista anga kan lo ngaih zirtirna kan pawm nasat zia hi Zoramah hian a taka hmuh tur hi a tam em em a kan Kristianna kan Zoram kan Kristianna ina Isua a lo pawm dana hi kha kha a ni tlat mai a nih chu. Chutah chuan amah Isua ngei mai khan nakinah chuan chhang lo thar zel te khanin Isua tak leh tak lo kha an rawn la zawng dawn a ni tih kha a hriat chian em avang khan amah Isua tak tak chhinchhiahna kha pakhat chiah pek a ni tiin a lo sawi a nih chu maw Bible te kha in lo chhiar anga in lo zir ve anga chutah chuan tiang hian a lo sawi a nih chu. Zona nghapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm angin mihring fapa hi lei kawrawng chhungah ni thum leh zan thum a awm tur a ni. A ti a ni. Chu lo chu Isua chhinchhiahna dang reng reng mihring fapa hi pek a ni lo, a ti a nih chu. Chu chu vawinia hian a nih chuan chu chu inngeihtuah tlang teh ang u hmiang. Ngati nge mawn le? Ringtu kan tih hei Sabbath sertu ve tho te zingah Seventh Day te thleng thleng pawh hianin Bible ina amah Isua ngeina a sawi ni thum leh zan thum lei kawrawng chhungah mihring fapa hi a awm tur a ni zawn a, Khanghapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a ti kher a nih chu. Chumi ni chung si khan Friday ah an thih tir a, Sunday ah an thawh tir chuan zan hnih chauh a nih zia te, a dik loh zia te kha Messiah tak tak kha kan lo ring lo a ni tih kha vawiin chuan kan inpawm ngam a ngai tawh a, kan inhriat chhuah a ngai, kan harh chhuah a ngai tawh a. Mahse kan harh duh reng reng lo a, inhnialna ah te thiam chan phet kan thum a, aa kha te chu chutiang tih nan hleinem Isua tho leh Krista tihna mai mai chu tih kha ti. A peh hlen an zawng ṭhin a nih chu. Mahse Lal Isua tawngkam te hi pakhat mah dan ti boral tura lo kal ka ni lo a, dan ti famkim tura lo kal ka ni a tia a nih chu maw. Ih bai dan thu a mi chhun han khat te pawh a boral ai chuan lei leh van boral a awl zawk tiin min lo zirtir hial a nih chu maw. Chuvang chuan vawinia han kei chu ka thinlunga Pathian a ti tura min tih te, ah keima kalkawng ka line te hi Sawi lovin ka awm thei lova, ka ngawi ral thiam lova. Vawinia chuan sakhaw tih danglamna lo thleng tur hi ka nghak hlel em a. Mahse, ah, Lal Isua lo pian tur zawl nei Isaia te pawn kan tan fapa pekin a awm a tia an rawn sawi zawng zawng a te kha a hun lai khan a thleng mai si lova maw? An sawi danah phei chuan nau puak puan te pawn lo tah lawk an tia khatiang khawp kha a ni ve a nih chu. Mahse kan thil hmuh leh kan hriat te reng reng ah kha a rawn thlen chawp chilh si lo avang khan kan nghak hlel a, kha kha mihring zia a nih chu maw? Chu chu vawinia kan sawi lang leh zuai duh a, sakhaw tih danglamna lo thleng tur hi ka nghak hlel em em a, tin keimah bjp ka awm chungchangah hianin ah mihring lamah hian ka rinna hi a chak lo ve thin em avangin engvang teh kherin nge maw bjp ah kher Lalpana min hun chu ni eh ka tel peih lo mange ka bang duh mange pawh ti mah ila. Mak deuh maiin thlarau mite rawn kalin ka ban a thian loh chungchang te Lalnu Estheri term a kan luh tawh avanga kei chu khatianga la awm tura tihna leh fuihna leh tawngtaina leh malsawmna kha ka dang kha. khan ka dawn thin avang khan vawinia chuan ka la awm a. Mahse an thusawi kha va hriatthiamna leh va man thiamna ka nei ta a nih chu vawiina. A tirah chuanin tisa leh thlarau a ka ngaih ka nu ina min han hrilhfiah pawn e kan aiawh lal hma ding i ni a. Keini pawhin kum 30 hma lam daih tawhah khan Israelna Israelna chungchangah Nakina kan ram independent na turah hian bjp mai enge thil pawimawh tak a ni ve dawn a ni tih te pawh hriattirna an lo dawn tawh teng te pawh an sawi pawh khan ka hrethiam mang lo va, ka man thiam teh chiam lo va. Marawh chu vawinia chuan ka man thiam ve tawh ta a. He kan Kristianna lem lutuk mai Bible a nihna ang taka kan zawm lohna leh kan kalpui lohna, Nakinah chuan maw thuthlung thar ka pek tur cheu chu hei hi a ni, in thinlungah ka dan te ka thu te ka ziak ang a, mitin chuan min hre tawh ang a, mi thenawm khawveng hnenah Pathian thu hi kan va inhriattir a ngai tawh lovang, min hre vek tawh dawn a ni tih a Bible in a lo sawi kha. Vawinia chuan a la thleng lo a ni tih an chianna em em chu kan thenawm lawkah kan hmun hma lawkah te camping an buatsaih a, Pathian chanchin an la inzirtir a, Isua chanchin an la inzirtir a, Thuthlung thar Lal Isuana kan hnena a pek tura kha a la rawn thleng lo a ni tih kha a ti chiang em em mai ni heng te pawh hianin maw. Chumi ni vang chuan chu nakina Zoram thar kan tih tur Israel te Pathian kan zavai kan lo hriat theuhna tur Messia thlantu Israel te Pathian fapa mal neih chhun Iasua Messia a tak taka kan rin hun leh kan hriat leh kan pawm hun tura kha vawiin hian kei chuan ka nghakhlel em em a. Chuvang chuan hei ah thiam lo tak chung pawh ni se belhbawm te pawn ka rawn sawi ta tawk tawk thin a. Chuvang chuan vawinia a thenkhat thupuiah te phei chuan Lali sawi lo ring ve tawh ro ka tih ang khan nakinah chuan he Hindu leh Isua Krista hi a indo enge kei chu ka ngawihpui thei lo a. Thian tha te leh min rawn englo tute chuanin i Kristian viau rawh. Kristian viau chungin bjp nih theih i Kristian viau a ngai ni chuti lo chuanin bjp party ah hian tumah i hmin dawn lo i hruai lut dawn lo an ti nih chu thurawn tam tak ka hmuh nih chu engtin ka sawi fiah ang i i kohhran ah te pawh awm la Kristian viau rawh min ti nih chu mahse kha kha chu mi thurawn a ni a bala ama te ang mai an ni a ka tan chuan ka beng kawrawng a thuna lehlam a chhuah a ni mai. Keimah a Pathian thu awm kha huaisen taka ka kalpui a ngai a, ah he Kristian zen telna hi a tawp tawh dawn a, chu a tawp tawh dawn avang chuan Israelna tun din leh hi Pathian thil tum thil tum a nih avang khan chu chu a thil tum a hmanrua a ti hlawhtlingtu tur atana min hman mai ka nih vangin thuneihna reng reng ka nei lo a nih chu maw. Chuvang chuan hei ah khang te kha ka rawn sawi duah duh a. Ah, engtin nge ka sawi fiah thiam ang? Hei naupang an rawn lang chiah chiah ka thil sawi hi tibuai thin a, min lo hre thiam ula. Umm, kei chuanin a ka sawi tum tak a awmzia taka chu enge ah hei enge ngaw rawh keimah atangin kan han insawi mai ang a, thinchhe lutuk mai leh tawng thei leh sual lutuk mai ngawi duh miah lo mi hauh hmang ka nih chu ngaihdamna pawh ka nei lo. Mi fel famkim ka ni miah lo chung hian kan Pathian thu chuan mi fel pakhat te mah an awm hauh lo a tia nih chu. Chuanin, mihring kan thatna lai ber pawi pawn chhe hnang khai ang a tih zia hi a takin ka inhmu nih chu ka inhre thin a nih chu. Ka sual zia te, ka tlin loh zia te, ka fel loh zia te kha ka zuk inhmu thin a ni. Mahse chutiang a nih chung pawha khawngaih rawngbawlna avanga khawngaihna avanga enge khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna neitu ka nih tlat avang khan huaisen takin ka tawng leh ngam thin a nih chu. Tichuan, khitah kan kawmchhak mihlim nu ina min tih dan takah khang i thinchhiatna zawng zawng te, i sualna te, i tawng theihna zawng zawng te kha Lalpan nangmah zia a rawn khel a nih kha. Vawinia chuan Zentel te hun a tawp tawh dawn a, Zentel te chungah hian kan Pathian Israel te Pathian hi a thik thu a chhe tawh a, a zai dam tawh lo a ni, a ti a nih chu. A khawngaihna, khawngaih chunga khawngaih loh leh chhuatna kha a awm tawh lem lo tihna a ni ang chu maw. Ruang chuan keimah pawh kha ka rawn thinchhe em em a, ka sual a mi hauh te ka hmang a, aa. Ngaihdamna te ka nei lo va, ka fel teh chiam lo a ni, chhuan tur ka nei lo a nih chu. Maw, chutiang ang chu a lo ni ta a. Chuvang chuan, vawinia chuan a nihna takah chuan sawi ta khawl ta ila an lo hua ang, thenawm khawveng te pawn an hua ang, min hmu te pawn min lawm lo ang, ka leichin unau tam tak te, ka hringtu te ngei pawn min lawm lo ang. Marawh chu he Kristian, Zentel Kristianna hi maw, I tihchhiata a awm theihna tur leh Israelna tak tak tundina a awm theihna tur chuan bjp hi ka zawm a ngai tlat mai nih chu. Chuan hei a ka kawng hi a thui lutuk a, hnam chungchang thu ram leh hnam chungchang thu a nih vang hian sawi pawh a nuam lo a, tumah pawn min vote duh lo mai thei maw? Tumah pawn min support duh lo mai thei. Mahsela, min eng ang pawn min vote duh lo se, min support duh lo sela, ka kalkawng hi rawn hrethiam lo mahsela, Lalpan ti tura min tihna kawngah leh kal tura min tih a nih tlat si avangin. A zawlneih hmasa in hma zawlneih kal te pawh an tih duh dah thin kha ti nih kha maw? Zawlneih chu ka inti lem lo na chu. Chuvang chuan Pathianin a tirh te reng reng Lalpan ti tura a tih te, a lo hman te, a chhiahhlawh te, a tirh a te kha tuman an lawm ngai lo, an hrethiam thin lo. Chuvang chuan kei pawh mahse huaisen takin Pathianin a ti tura min tih te, he sakhaw tih danglamna lo thleng tura Pathian fapa dik tak Yahshua Messiah kan rin theihna tur leh kan hriat theihna tur atanah chuan step khat lek pawh siamtu nih ve hi ka duh avang hian vawinia Kristian tam zawk ten Lal Isua dik lo an zui nasa em em a, Bible a mi Isua dik tak hi lo ring ve sela, lo zawm se, an mit hi an thlarau mit hi var se tih hi ka duh dan a ni a, ka tawngtaina pawh a ni a. Chutianga thlarau mit tih vara kan awm theihna tur chuan Pathian hnenah thinlung leh tih tak zeta thlarau thianghlim hruaina te Kan dil a ngai a ni tih hi ka sawi duh a ni. Ka channel min lo en sak thin tute, min lo thlir sak thin tute ka lawm hle mai a. Min lo en sak chang chang tute kha Lalpan malsawm che u sela, tin in thlarau mit pawh ti varin awm sela ka ti tak meuh meuh va. Vawinia hian sualna a nasa tawh lutuk a, kan ram, kan khawtlang, kan nun, kan sakhuana, engkim kan kohhran kan bial khatiangah khan sualna inbu a khuar nasa em em a. Chutah chuan Pathian thlarau hruaia awmte hi Pathian fate an ni tih a Bible in min lo hriat tir angin Pathian fa kan nih ve theihna turin Pathian thlarau thianghlim hruaia kan awm hi a ngai em em a, chutiang kan awm theihna tur chuan rilru leh tih tak zeta tawngtaina nen Pathian kan dil loh chuan vawinia a harsa tawh a ni. Thlarau indona a nasa em em a, kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo a, van hmuna thlarau sual awm te a tih vang khan thlarau indona khawvelah kan awm tawh a, kan mit hi tih vara awm lohna tur leh Kan mit tih dela awmna tur leh thu dika kan pen loh, kan luh lohna turin sual hian hna a thawk ve reng a ni tih hria a, thu dika kan awm hram hramna tur leh Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaia kan awm theihna turin kan thinlung te kan hawn a tih tak zet tawngtaina kan neih theuh hi ka duhsak theuh che u a ni. Ka thil sawi te inhriat thiam loh tam tak a awm mai thei a, a inkawkalh nuai mai thei a, marawh chu Lal Isua'n a tawngkam amah ngeiin a sawi mihring fapa hi Lei kawrawng chhungah ni thum leh zan thum a awm tur a ni. Chu lo chu chhinchhiahna dang reng reng pek a ni lo a tih te hi chuta tang ringawt pawh chuan vawinia Kristian tam zawk tena Lal Isua kan rin dan hi a lo dik lo a ni. Lal Isua hi dan te ti bangtu tura maw kan tih laiin dan te ti boral tura lo kal ka ni lo, ti famkimtu tura lo kal ka ni a tih te dan thua mi chhunkhat Chhun han khat te pawh a boral ai chuan lei leh van boral a awl zawk tih a lo sawitu ngei hi Israel te Pathian, Pathian nung fapa neih chhun Messiah a ni tih hi kan lo hriat a, kan pawm thiam hi a hun tak zet tawh a ni. Chumi tur chuan kan rilru tih thar a awm a, tih var a awm theihna turin duhsakna ka hlan vek a che u. Inzavaiin hun hman nuam vek u le.